Sinin channa chuan airport kota Dr. Gabriela fapa upaber Leo lo langin a smart hle a apia loka mi papakhat smart ve tak amane na in ang em mai lo dingin alo en reng awang chuan mi pachhelo ila mungai lo em ni ati a chupa nin la chuan an che dan ain ang zela anin melle chin chuta chupa chu Mr. Fitzgerald ni in Leo chuan hepa hi keima ang thawa chelawani hi ati a Mr. Fitzgerald po chuan he no pangnin hian kanin ang reuh hle mai alo ti ve bok anuwa Mr. Fitzgerald chu airport lampanin tu emo nga aneya lelama Dr. Gabriela nge chu arun thlenga Mr. Fitzgerald chuan kolin Dr. Gabriela va in hian kan ram ilo thleng ti ka sia a lamtur che in kalo kala ati chuan Gabriela chuan midangin miron shwai do na ti in ngai damadil zui Mr. Fitzgerald pon shathiamin abyak leva tur thu soin kolan da a chuta Gabriela chuan Fitzgerald chu kalpelin a perfume rim chu Fitzgerald chuan shepa in ka shat nu ang hle mai ti in a hnung lam chu a thlir zui nga la airport kota chuan Leo chuan nula mel tha karwala hoidu em alo ti vel Gabriela chuan a tha e karwala hodu chuan minute khat zela million khat anga yang ti in a family ta Leo lo chan dan wang chuan nuin Gabriela chuan pai pa hian chimom reuh lutuk mai ti in kar a honga a chunga chuan a fa te panga dang chu lo omin nula mel tha thla hoidu em an lo ti ve chuan Gabriela chu a hlim hle a kiss pechawin Leo chuan nu keipo ti in a thom no smart taklipin a hnuaya basketball court hi aloha a Gabriela pon a kor chu hlipin a hnuaya a fa te hak ang cha chu aloha ve boka hlim dewa ho in an vai chuan ice cream an eya chuti lai chuan kongka ron kikin Mr. Fitzgerald a secretary chuan engagement ceremony akal turin Gabriela chu somna aron pe a in nei tur te hming a mu chuan hun liam to alo langa anu shon te nu fa chuan bumin mipa renga ti in aril ru chuan angai twa chuta Mr. Fitzgerald ta chanchin chu chhar chhuakin moli chuan kan pa chu a chelo hle mai Leo kan zong do nim alo ti nga la pakhat chuan mazong nga lang u lo ti in Leo chuan Mr. Fitzgerald a location chu a chui ta ngal nakina chuan ceremony neina tur building kota chuan Leo chuan Fitzgerald chu va mu in kapa avati nga la Fitzgerald la chuan makti mel deuh hian kanilaw ishe swalani kha alo ti Leo la chuan ka systemin ashe swal ve ngai lo kapa nge yini atile a chuti lai chuan Gerald chu api in ron kolin engtin nge aruka Selena nei itum ngam zoka khanu kha mi tha anilo ngainat po I ngainat lo kha engwangin nge nei itum ti in ron haw Gerald chuan kapi Selena hi kamo phurna anya ati chuan api chuan minlo ngak ro karon kalang tia kol da in hospital atang chuan a chhuak ta ngal Gerald chu building chung lampanin Leo chuan lo zui ve nga la chuta ajet pendant thlau chu secretary chuan charin khano pangta kha emni ti ina zui ve nga la Gerald chu room pakhata lutin Leo chuan a muhman lo vel cha che a anuwa Gerald le secretary chu in mu in Mr. Fitzgerald khano pang ron zui tu che kha he jet pendant a thlawa ati chuan Gerald tin jet pendant a mu chuan hei hi khamizan khan khanu kha ka pe a khano pangkha zong mungal va tra u ati ta ngal ceremony nei na lo langin Selena chu mautham nen a chan te nen chuan Mr. Fitzgerald in nei don sia iwa nei hle mai ti in an lo in fakloma Selena chuan rilu in Gerald tapi wang ni lo se engwangin nge kumnga ka nga ang ni ti in chumi te chu a sha jeng tur thu a shil vela chutia anti ti lai chuan Gabriela lo thlengin kutben pa chuan ifak om hle mai aron ti a Selena chuan ariru bok chuan tinge henu hi tu naron inlan kumnga liam ta athu dik kha she chwakin Gerald thimin chu sakatu mem ni ti in a hlau thong man hle a mipuima a chuan indin chiline engwangin nge hetai lo kala ati ngal
Gabriela la chuan ini nei na engwangin nge kalokal lawang ti in min valom lo melve a ti leta Selena chuan Gabriela nang hi mei chu zak theilo I chung ten an no chwa che ini kha kanin nei na local tur hian engni na nge I nei ve a ti le chuan Gabriela chuan nang le inu in min bum dan kha ka sha chwa tir don che em2 I shilo der ve lamo mi zong zong hi thu dik ka shilang ti in le kha a the dara chuta invain Sophia le Gideon te hian loan shark Adam thopuin kanu kha an chi hlum tira ti chuan kanu company an chu sak bok Selena le anu hian tura min shain min ti hming che boka an ni hi za na chang shelawan ni hi ati a mi pui hau chuan le kha chu enin Evelyn thi dan kha amak ka ti renga rahman na te nom tak an lo nei wanga ni cha hi an ti ta sap sapa Selena lau thong chuan en to lo tur chuan lo shil hlom anu Sophia po chuan thin rim deuh hian Gabriela ido soile phwa chop thil hi mi puite hian an oi ringem ni aron ti ve chuan Gabriela chuan fin fiana in mu nu po in la phakwalania nang ni yang em ma za na chang shelo hi kala tong ngai law ti in anuya apa Gideon chuan dutokro Selena hi I unaw nu ni hi kumnga chhungi ombawa tunai unaw nu in nei na ti chetu ringotin iron in lanamo tia aron hove chuan Gabriela chuan kaswala mo kanu thi atanga kar khat po aliam ma in he kuddo hi iron laluta kemin no chhuak boka bolhlo aipon iten omzok atilet ve ta sak Selena chuan guard kawin nok chhuak tur chuan a shel zuya thil thleng chu Leo khan lo mu in a unaw te puina adil ngal in lama a unaw te chu silai lem le an karnen an ron thok chhuak ve ta ngala chuta gar thawin Gabriela an khoi don cha tia chuan Leo chuan aron chana Gabriela chuan Leo engi hetai lo tia a lo ti ngal Leo la chuan thuru kanya ti in a changa Selena chuan Gabriela heno pangsak thailo hi ilo shwaya mo tia Leo mele en chuan Fit girl no pan lai mel ni in anga ti em wang chuan afapa ani mai lo mo ti in aril ru chuan angai to ngala Gerald tin mu man lo nan gar te ne na the chhuak wat tur chuan a shil le a ma se gar thau chu na ti in an lo let phunga Gideon chuan Gilbara ikal thui tama ma bo in hi I una nu le Mr Fitzgerald te in nei ni ania boina siam hi top thai sha mangem kan jang chung kwa hi ti ming chat bel to lo sham ro ti in chhuak tur chuan aron nge na Leo chuan kanu kha tharo alo ti veli a lelama Gerald te chuan Leo chu an lo la zong me ka secretary chuan Leo chu ceremony hola a om thu aron shila holama chuan an lo la boy nak naka Sophia chuan ka fanu in nei na iron ti boy ngama mo ti in Gabriela chu aron benga Gabriela pon alo beng let ve maka chuta Selena chuan Leo chu manini idu tok lo chuan ti in areka Gabriela chuan kuthan thak vaite ka chwa hau lawang che ati masia Selena te chuan glass bottle manga Leo chu wa kan tum avaman chep tia Fitzgerald lo thleng manin top tur chuan aron ti a anlam ron panin tunge ka fapatin turin phalna pe che ti in bottle chu apai ke sakmaka Leo chu alama potin Gabriela chuan alo kwa wata Leo la chuan nu lunga su kapa in min chana lom ati chuan Gabriela chuan idu du kapa ti in I kautura ni lau ti in Mr Fitzgerald nen chuan anin mela Gideon chuan Mr Fitzgerald anni hi pon lammi anya nangle Selena te hi inin nei huna chung kwa kan ni mai dona tinge hetyang hi iti alo ti chuan Fitzgerald chuan lo beng her sokin ani hi pon lammi ni lowin ka fapa ni hi ati chuan makan ti hlom hle a Gabriela chuan tunge Leo hi ifapa ti reng renga fin fia nai nei em ni alo ti ngal Geraldine a chan ma chuan Selena chuan Gabriela ani nen hian eng in lai che na nge in nei alo ti chuan Gabriela thinrim chuan Adam doi thiam na mangin Selena le anu chu a chuna an na tilutuk chu an rak chul Gabriela chuan
ka fapa kut in thla ka osam taka ka chhuat cheu in ringem ni atile maka chuta selena in ka that don se tia kut thla ka tum chuan Gerald chuan lo dangin ato ke selena hetia ngai omzel don chuan in nei na hi kan chhul anga yang ati a selena la chuan he mi te nom nu wang hian in nei na I chhulanga mo ti in achapa Gerald po chuan engthil nge ti hi ngai twa ro ati ve mak mi pui ho chuan Gerald chuan manine I soifia ma chu ikal theilo ati a chuta selena in Gerald kaiman ka shelfi ang che ti ya alo bek boila chuan Gabriela te chu an tlan chuak dai Gerald chuan zui ngalin awanang man lawa a secretary hne na chuan he hi khano pangsam kha anya DNA lo te sangche chuan jang chung ko dik lo na hi chuitel bok ro ati a secretary kal nu chuan kol dongin hospital atang api atlan chwa thu an ron shila zongwa tur ati in ani po hospital lam apan ve ngala lelama no pangdang te chu ho lo thleng ve che in tu ma an hmu lo wang chuan makan ti hle a chuta muli po atel lo ti an shele a muli chuan kong lo bawin midang azon lai chuan ape a Gerald tapi ngei chu hospital thomno nen na twar chung hian alo kal ve meka muli chuan Peter tlu chu a boy pui ngal anu kolin konga Peter pakhat ka mu a anun na ka chan hima hospital a ko om meka bilvel lo pero ati chuan Gabriela pon mi nun na I chan le ani mo fel lutuk mai Lionel min lo ngak ro ati ve a chuta Leo hne na chuan no pangngal lutuk milchat lo pa ti in ko to lo turin ka shil che ni lom ni ati le a Leo chuan masenu ka system soidan chuan ani kha kan pa anya adik lo theilo wang ati le chuan Gabriela pon achang to lem lawa Leo chu anauten ron kolin anom na anron zota Leo chuan hospital a moli an hmu tur thu shilin kalve ngal tur chuan a shil ro le zewa hospital lama Gerald people ron harin moli chuan alo be ngala Madam Gerald chuan no pangte min chan him ti ro tungei ming ti zo tin moli pona shil ve meya Madam Gerald la chuan du om tri tuk hian karwalin ilo ho ve dai du em kan ina chuan lel fanu ini mai ti in asom ngala muli la chuan kapi in kanei ve ringa lum irolin karun ho thei lawang ati a chuti la chuan Gabriela te poron thlengin muli chuan nu kapi hian ashat na hlo dewan yang arala ho ve turin min soma alo ti ngala Leo in Gabriela chuan kapi itupan pui kanilaw anni po hi itupa fate anilaw isha swalan yang ati a Gerald la chuan thil thei anilaw kamonu hei hi mau manatan 1.8 billion anya ila du tok lo chuan kapek belang che ti in che kape a katupa ka kolanga in nei certificate in siam hal donya ati chuan Gabriela chuan anyal ngal wata Gerald chuan kasha swalo katupa chu kan ko lange ti in Gerald chu a be ngala miswal pa local rodro inupui le katupa le katunu te ka muto anya ati Gerald pon a local ngal tur thu shilin api ru ma thlen chuan api chuan lukham le thil dang danga lo vomin nang tu paswal min ti thin rim lutuk ati ngala Gerald chuan tupa pakhat chau ineya tunge lo ti thin rim che ati chuan api chuan engtin nge kalaka inupui le ifa te I thu ruk thei kati za che hlawem ni ti in alung oi lo hle Gerald chuan chutiang ani lo ka fa te nu ni om tak chu ka mu a engtin nge me chidang ani theyang chu nu chuan do to sui ni chu ati api chuan do soi zo chu nang mai ni kha khang no pangte kha ino pan lai mel an puwa engtin nge I phat thei zok ati le Gerald chuan I mei che soi chu khoya nge a om reng reng ti ya azo chuan api chuan kadam doi bilan pe ya an lo le che pang an lo le thuna iswa lo chwa mia su ang che ani lo chuan ka nei thil hu zong zong hi ka pe ve khang engma chan I nei don lawanya ati zui le a Gerald chuan kapi idu te chuan tui nei thei renga lom no pang chu an omang ma se tunu tur chu a theilo ati a chutia anin biak lai chuan Gabriela te lo le chuan ron mu in abi ru ngala tinge ama su ani a selena nen ro man na siamin ka fa te nei an tumani
katlan bo watangai ti in kalatum chuan leo le muli chuan man betin pa kanu hi tlan bo watum le ania ti in an aw nga la Madam Gerald chuan man hmoro ti ya chuak nga lin Gabriela man be pa chuan katunu itlan bo theilawang ati a Gerald ron chwa chuan nangmo ti inamel Gabriela chuan Mr. Fitzgerald kanin mule ta mo ti ya nui tlonine hetiang hi ania ka fanu hian ipi hi alo chana bilpo ka pefel vek to thil danga omlo chuan kan kalmaya nge ti in kalatum le a Madam Gerald chuan Lauman bezwal sawin ikal theilawang karwalin lohoro heng naupang te hi fu chung ko ni na ka pedon nia ti in athlem le Gabriela chuan kapi muli le leo hi itu te anilaw misha swalani ati le po chuan an thla du lawa Gerald chuan Dr. Gabriela heng naupang tenin hian kanin anglutuk isoi fi anga yin ka sha alo ti ve Gabriela ti ngai na shilo chuan Mr. Fitzgerald kai chu I doctor chorlai mai kanya nangnen insom na po kan nei law ati le a Gerald chuan kapi dam lo na hi en ko langa ya naupang te hi kafa an ni nge yem ti ka sha tangai boka ati Gabriela chuan engtin nge insom na nei lo chu ifa te an ni theyang naupang te hian pa an nei ya aming po Gordon anya idu chuan en chang theyang chowang chuan ming kalti ro u ati le a chuta secretary localin boss hei DNA result chu alo chuak ti in Gerald in en chuan afa tingei an lo ni inti theide chuan heng no pangte hi ka fa tingei an ni soiboi tur ilane yem ati ngala Gabriela chuan arukin test lo nei ani mo he pa hi selena angmaya rilru chalo pu ani an nei theilawang tia ngai to in he test report hi adik lo ti in apaya Gerald chuan Dr. Gabriela he test si hospital chabira changa test ani a adik lo theilo ti in abana amir leo chuan paswalutuk kanoi tinania alo ti muli po chuan kanu hitin su ama chawin min en kola akal hial shal atum pha a alo ti ve Madam Gerald po chuan miswalutuk engtin nge katunu itina theizo ka kan fu chung ko dana chuan in nupui te chunga that in chwa turani ti ani kha Gabriela hi nupuya inei va turani ani lo chuan katupa angin ke en thei to lawang che ti in alo hau chun zom ve ngal zata Gerald chuan kapi naupang ho hi tu fa nge ti chian ka du wang maya lom lo ti in api bok chuan miswalpa selena nupui nei idu wang ani kha ka shilang che kadam chung zong hi chuan kan fu chung ko in sokara tir don lo shim shim ti le hlak hlakin a tho a ha zuya Gerald tin pui tumpo chuan min khoi su nang anga tu paswal hi ka nei pe lo ti in a indoma chuta muli in apum na thu alo soi chuan Gabriela lom lutuk chuan a chalutuk ti ya Gerald te melin moli toilet ka shwa yang che ti in leonen chuan man mo dewin akal pui ngal da ya Madam Gerald tin zui ve tum chuan Gerald chuan a room ha dam ma satura ti in a secretary ne na Gabriela te va zui rungal tur chuan a signala anuwa kalvele ngalin me che toilet kota secretary loading reng chu Gabriela te omna azot ngala secretary la chuan an lo la chwa lo thu so in Gerald chuan an va omrei ve lut lova ente ati a secretary chuan me che toilet ani sia ti in alu she deu ma se Gerald in lut tura ati luitlet wang chuan she deu chuan lutin reilawa Gabriela te an omlo thu chu a shengala Gerald in toilet chung chu en fia ngalin chu nu chu ka fa te atlan bo pui ani mo ka mu hun chuan a chak lo ngotang ati zuya chuti lai chuan toilet mang tur me che pani lo kalin mipa an om wang chuan mite nom ti in an ron au chula Gerald te pani sak lutuk chu rang takin an chhuak zui ta ngal